Kan hun hnuhnung ber kan lo thleng ta a, khua lum hle mai a, nangni pawhin lum in ti a, kei pawhin lum ka ti a, pawh ni sela Pathian tanpuina in kan thusawi hun chhunga hi chu harsatna awm lutuk lovin kan tling tla thei turah kan ngai a. Pathian thu lo ngaithla ilangin Amosa bunga chang 24 na, hei hi thuthlung hlui changah chuan ka chang duh ber tia ka sawi thin a ni. Nimahsela rorelna dik chu lui angin luang sela, felna chu luipui ka ngai lo angin luang rawh se. Rome. Bung 13 chang 11 na, tunlai thil awmzia inhriat avang leh muhil thawhar a hun tawh tak zet inhriat avangin heng thu hi ka sawi a ni. Chanchin tha Mathai ziak bung ruk chang 24 na, tuman hotu pahnih rawng an bawl kawp thei lo. Pakhat huaiin pakhat an duh ang, a nih loh leh pakhat ṭanin pakhat an hmu sit ang. Pathian leh sum rawng inbawl kawp thei lo ve. Pathianin a thu kan za tan mal min sawmsak ṭheuh rawh se. Amen. I ṭawngṭai ang u. Lalpa kan Pathian chungnung ber van a mi, vawiin chawhnuah hian kan thupui thlansa kan sawi hun hnuhnung ber chu kan lo thleng ta a ni. Hei khua lum hle mai a, ngaithlatu leh thuhriltu tan pawh tawrhhlelhawm tak a nihna chin a awm a. Amaherawh chu nangin min tanpui la, hei thu kan zir ho chhungah na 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 hi chuan nangmah lama beng dawh thei turin nangin Thlarau Thianghlim hmangin min hruai ang che. Kan Lalpa Isua Krista hmingin chung chu kan dil a che. Amen. Nizanah khan kan thupui tunlai thil awmzia tih then chhungah anni leh keini tiin kan sawi a. Tukinah khan tunlai thil awmzia tih chhungah Tunlai thil awmzia leh kohhran tiin kan sawi a, vawiin chawhnuah erawh hi chuan tunlai thil awmzia ram leh khawtlangah tiin kan sawi dawn a ni. Kan thusawi tur hi ka ziak teuh mai a, amaherawh chu a ruhkawl deuhin kan rawn theh thla deuh hlawk hlawk dawn a ni. Tunlaiah hian enge kan ngaihhlut ber kan tih chuan Mizoramah ram dangah pawh a nihna chin a awm ang a, Mizoramah hian sum niin a lang. Sum leh pai niin a lang. Chutih lai chuan kan Pathian thu chuan tangka sum ngainat hi sual tinreng bul a ni a lo ti a. Solomon-a pawhin tangka sum ngainatu chuan tangka sumah duhtawk a hmu lovang a, hausak ngainatu chuan duhtawk a hlep hek lovang a lo ti bawk a. Tin, Solomon-a vekin tangkain engkim a si thlu a lo ti leh bawk a. Tin, Paula chuan hun hun hnuhnunga thil lo awm tur, hun khirh taka thil awm tur a sawi zingah chuan tangka ngainatute an tel a ni. Tin, Hebrai lehkhathawn ziaktu chuan, In rilru put zia chu tangka ngainatna tel lo ni rawh se, a ti. Heng hi Bible thu kan hmuh. Tangka sum chungchanga zirtirna tlangpui kan han thur chhuah te a ni a. Chuti chung chuan Mizote hian tunlai kan ngai kan ngaihhlut ber nia lang chu tangka sum hi a ni. Sum leh pai atchilhna hian tunlai atchilhna hi tunlai Mizo nun tibuaitu lian ber pakhat a ni mai awm ang e tiin ka ngaihtuah thin. Kan venga doctor pakhat chuan thluaka khawsik lut chu a tihdam thei a, thluaka TB lut pawh a tihdam thei a, thluaka pawisa lut tawh erawh hi chu tihdam thei a ni lo a ti. Thluaka pawisa lut erawh hi chu tihdam thei a ni lo a ti tawp mai a ni. A dik hlein a rinawm. Chuvang chuan tunlai kan ramah hian enge kan vei kan tih chuan puam pali kan vei niin ka hria a. A pakhatna chuan chiah puam a puak keh tawh a, a sum tam tak pawh bank ah an dah sem theih lovin a la awm a. Kheh puam a puak keh leh a, min la fan zel a, la kal zel a. Chumi rual chuan lei puam a la awm leh a, ram leh ram leh inhmun lo ram khatiang a, a man a tama hralh theih a nih na tura lei puam a awm a. Tunlai kan buaipui ber chu inhriat theuh angin khuva kuva phurh puam a ni leh ta a. Heng puam chili te hian Mizoram hi min tuam vel a ni tunah hian. A buaithlak khawp mai. Engtin nge kan tih ang le? Kawva phurh puam kan hria a, Aizawl Lili venga nu huaisar tak pakhat chuan Champhai DC lakah FIR ka theh lut e a ti a. Champhai DC Executive Magistrate ina Champhai DC-in Executive Magistrate tira hemi kuhva phurh puam check tur te Police ho a tirhna Executive Magistrate ina a thu theh luh kha in lo hmu ang. Ka phone ah pawh hian awm ve ran a ni. Khilai mite khan khatiang kha lo check ngam tur an ni lo va, Aizawl atangin Police lalten thu leh hla an lo han nei a ni ti a nih kha. Vawiin thlengin kan ngawihpui leh mai mai tawh a nih hi. Kova phurh puam phei hi chu chia puam leh lei puam kan tih te, kheh puam kan tih ai te pawhin a hlawk leh zual emaw chu aw tih tur a ni a. Hun rei lo te chhungin khawchhak lamah chuan motor lian pui pui an lei thei a, an hausa a. Chanchinbua te kan lo hmuh dan phei chuan zirlai te pawhin an zirlai an ngaihsak lova, nitin inhlawh nan pawh a hlawk zawk a ni an ti tih thawmte kan lo hria nih kha. April ni 26 thleng khan chanchin thara kan hriat ang chuan kuhva phurh phuam chungchang hi a lo la lang a nih kha. Hei hian nghawng Aizawlah lian tak a nei a, Aizawl veng thenkhat, a bikin Falkland velah te phei chuan in hmun lo ramin a to phah hle, a to phah chak hle an ti a ni. Heng te hi engtin nge kan ngaihtuah dawn? Heng titute zingah hian in tel ve em thalai ho hi? Inngaihtuah chiang rawh u. A dawt lehah chuan hman kan Chief Minister hmasa khan Mizote hi compensation hnam kan ni a ti a, a thusawi dik pawl tak a nih ka ring. Zangna dawmna hian Mizo hi min ti buai hle a ni. Zep nak emaw? Tuirial Hydel Project puitlin har chhan chu compensation vang a ni. A tira compensation hmu tur mi 24 emaw lek kha an han ti nek nek a, 120 chuangah an chho nih kha. Hei hi keimah phuahchawpin ka sawi lo. Sosa in uluk takin a zir a, chumi hnuah kan Synod in a zir ve leh a, Synod Executive in uluk takin a zir a, Synod Executive ina a zirna a thu a final phuahtu chu Rev. Doctor H. Vanlal Ava. Kan kohhranah chuan mi rinawm a kan ngaih. Amah hrechiang chuan ani hi chuan vanram a kai loh chuan midang kai an awm lovang an tih hial thin kha a ni a. Chu mi in SEC a theh loh tur a buaipui lai khan a Mizo tawng en dik tu ka ni a, ka hre chiang a ni. Tuirial Hydel Project chang a ni hleinem, Serlui Hydel Project ah pawh a ni a, Vairengte sipai ho ina ramhnuaia indo lemchan an zirna turah pawh khan a ni leh bawk a. Tunhnaia he mi Silchar atanga Aizawl lam pana kawngpui thlur li a lo chho turah pawh hian thawm a awm hlat en lawm ni kha. Hei Kolasib DC Doctor Lalthlangliana awm lai khan thawm a awm hlat kha. Assembly House ah te pawh an sawi an sawi kha. Vairengte ah ramhnuaia indo lemchan zirna turah phei kha chuan Mizorama computer awm hma a a date ah chuan pass siam ni si, amaherawh chu computer a chhut chhut chhuah ni si, rap chunga rep un ni awm tak te a awm kha. Chutiang lemchang nun chu kan Zoramah hian kan lo tam viau a ni ang. Chawng chu engvang nge kan tih chuan lei puam avang te, kheh puam avang te, chiah puam avang te, khuh kova phurh puam avang te a heng thil hi lo awm a ni. Heng lakah hian keini KTP member te hi kan fihlim em? Hemi laka kan chhungte fihlim tur hian ṭan kan la dawn lawm ni? Thluak a sum lut chu a ti dam thei lo tia kan veng doctor thiam takin a sawi kha kan lo vei ve palh ang e, i fimkhur ang u. A dawt leh ah chuan dik lo taka inti hausa te lakah i fimkhur ang u. Thil hlauhawm tak pakhat chu kan ramah hian dik lo taka inti hausa tam tak an awm. Chung hovina politics an rawn khel tur a hi kan lo inven lawk ngai. An lo inkhel tur pawh a ni tawh lo, an lo lut tawh pang a ni. Hemi lakah hian i fimkhur ang u. Hetianga dik lo taka inti hausa te hian NGO hrang hrang te, yma te, mup te, MHP te, KTP te thleng te pawh a ni mai thei, TKP te, PYD te leh SYA te thleng pawh a ni mai thei. Khatiang kha sumin an rawn hlawm a, an lakah hian kan lo lungawi mai ang tih ka hlau thin a ni. Tuna kuhva phurh puam titute pawh hian Champhai leh chheh velah chuan chutiang chuan hlet an chhuah tawh tih kha kan lo hriat dan a ni. Heng lakah hian i fimkhur ang u. Thlem sama te, thlem sami te i ni lo hram ang u. A dawt lehah chuan Nehemia ka ngai mang e kan ti teh ang. Engati nge heti taka Mizo ten sual tinreng bul tangka sum ngaina te hi hian min buan thluk leh thin. Kristian thalai pawl member te hi kan inngaihtuah chian a ngai khawp mai. Rim taka inthawh chhuah a nih chuan eng ang pawhin hausa rawh u, kan ngaisang ang chu, kan chawimawi ang chu, kohhran ah maw thil dang ah maw pawh insum leh pai inhman chuan thil ti tha in ni ang, Pathian mitah pawh thianghlim ang. Marawh chu dik lo taka sum lak luh a ni erawh chuan chutiang lakah chuan keini chu kan filhim tur a ni. Tunah hian ka hresual nih loh chuan Kristian Thalai Pawl member hi nuai khat leh singa leh sangsarih leh zariat 30 in ni a. Nangni hian dik taka thil in tih chuan kan ram hi kan la siam thalh thei a ni. Kan ram hi chhan tlak a la awm a ni tih hi vawiinah hian ka sawi duh a ni. Nangni zawng thil bawlhhlawh ti tur hian in phal ve lul suh u. Heng thil ka ngaihtuah hian Nehemia kha ka ngai thin. Persia ram atangin Judai ram governor-ah kum 12 a awm a. A hun hma kha chuan governor ho khan an duh duhin ram an invulh a, chhiah tam tak tak an la a. Tiang chuan an invulh a ni. Nehemia kha kum 12 Larsap hna a thawh chhung khan Duhsela chuan Pawngvinan heti chin hi ka ram tia rin kual a, a ralkhat atangin bawng te pawhin an thlir dek dek chawve an tiang deuh khan a duh chuan a invulh lian thei a ni. Mahsela engtin nge sawi kha? Tun hmaa ram awptute kha mite laka an lo hau tak hle mai a. Nimahsela kei zawngin Pathian ṭihna avangin chutiang chuan ka ti ve lo. Hemi kul hnathawk hian ka awm reng a, a ti a ni. Nimahsela kei zawngin Pathian ṭihna avangin ram hi ka inpe ve lo a ti. Mizoram hi ram hmangaihtu kan tam lutuk niin ka hria. Pro Pastor ka nih lai khan kan zin velna mi pakhat lo sawi chu Director pakhat chuan thingtlangah ram 18 a nei tiin min lo hrilh a ni. Chutiang vel chu kan nia ram hi kan hmangaih khawp mai. Hemi lakah hian a sawitu hi mahni infak pawh chang ta ila, sakhi ngal ah a hmul a bet te nih kha kan infak nge. Sangkhat zakua 74 khan tuna kan inhmun chhete khi kan lei ve a. Ka pu zawn ten Pu Vaivenga hnenah inhmun min lo dil sak ve a, Maubawkah min lo pe ni. Amaherawh chu footpath laih tur te an rawn ti a, kei erawh chuan in hmun kan nei tawh a, ka mamawh tawh lo ka ti a, sawrkharah ka pe let leh thlap a ni. Hman kumah Bukpui kan khuaah Upa Van Lalkunga'n rawngbâwl turin min chah phei a, ka naupan lai ṭhian ṭha A hming chu ka sawi lovang, chu chu VCP a lo ni a. A inah chuaiah min sawm a, ani chuan, Thianpa, lehkha chhe te ah hian han ziak teh. I duh lai tak ram ka peng che, a ti a. Kei chuan, Ka mamawh lo, min pe mah la ka rawn enkawl dawn chuang si lo va. Helaiah hian Reverend Chuathuama ram tia intar anga kha kha ka duh lo a ni, ka ti a. A va mak dawt ve a ti a. Mak rawh se ka ti a, ka hnial fithla a ni. Kan ramah hian ram hmangaih kan tam lutuk. Luipui dung leh kawngpui dung zawng zawng mi hausa te ram a ni zo titih tawh a, lei puam ram a ni zo tawh. Chuvangin heng lakah hian kan fimkhur tur a ni. Nehemia chuan, Ka hma mite kha chuan an duh duhin an ti a, kei erawh chuan Pathian ṭihna avangin chutiang chuan ka ti ve lo, a ti ngam. Pathian ṭihna avangin chutiang chuan kan ti lo ve ngam tur a ni dawn lawm ni? Ka sawi leh tur hi chu A thleng a baw deuh hawk ang. Sawrkhar tha kan mamawh. Tunlai Mizote kan manganna ber pakhat chu sawrkhar tha, chak leh thil ti thei kan neih kan nei lo hi ni a. Chuvangin sawrkhar tha kan mamawh. Ka sawi thin, chanchinbua pawh ka ziak tam tawh. Thenkhat chuan ning hlei hlui mai thei. Ning mau la ka sawi nawn leh dawn. Sawi nawn nuam si lo, sawi nawn tul si a ni. State kan nih hnuah kum 34 a ral ti ti tawh. Marawh chu kan la intodelh thei lo. Khami chhunga sawrkhar tawh zawng zawng khan an sawrkhar tirein intodelh an tum thu an puang vek. Mahse tun thlengin kan la intodelh thei lo. Cachar leh Karimganj ramri kan buai apiangin, a bikin helaiah Vairengte bula kan buai apiangin tlan tohna tur kawng kan nei lo. Kan han buai a, Tripura leh Manipur lam kan han awn a, kan kawng a lo chhe em em a, motor lian lutuk tlan theihna a lo ni lo va. Nikuma te pawh kan buai a ni, hei helai chingfeltu te pawh an awm, amarawh chu eng emaw chenah chuan hna an thawk a ni, kawng te pawh an lai. Marawh chu Mizoram sawrkhar hi ka demna chu khawlaiah khawthlang lamah kan ram chhungah Assam in lei an rawn dawh a, kan lawm em em a ni maithei. Mahni lawkah helamah lei an rawn dawh kai leh tawh an ti. Kan ram hi humhalh a ngai a ni. Sawrkhar tha kan mamawh. Mizoram hian sawitlawr thiam kan mamawh lo. A taka taka a taka ti thiam kan mamawh tawh. Hnathawk thei sawrkhar kan mamawh. Nakumah kan inthlang dawn. Engang mi nge kan thlan dawn? KTP member nuai khat leh singa chuang hian awmzia kan nei thei a ni. Inchhungte inhmin thei vek a ni. Chuvang chuan nakuma kan inthlang tur te hi, nakum lawka kan inthlang tur te hi tun atang hian i ngaihtuah lawk teng u. Political Education 1990 kan tan a, Serchhip ah. Paper ziaktu Rev. Lalthanmawia kal theih loh vangin a aiah min kal tir a, chuta tang chuan kan ti chho zel a. Marawh a eng emaw chenah chuan a thatna a awm, marawh chu kan la hlawhtling tawk lo niin ka hria. Mizoram hian sorkar tha kan mamawh. Chuvangin nakuma kan inthlang turah hian min bum mai mai tur sorkar kan duh tawh lo. Thutaka min hruai tur. Ram hmasawna min thlen tur chutiang sorkar chu kan mamawh a ni. Chumi ti tur chuan keini thalai rual hian tih tak zetin thutak dinpuiin nimahsela kei zawngin Pathian ṭihna avangin hetiang hi ka ti ve thei lo tiin thil ṭha lo ti lo turin vawiinah hian tih tak zetin ka ngen cheu a ni. Kan thlang lawkah mi CM te kan awt a nih hi. Kan thlang lawkah Tripura Manik Sarkar-a a sorkar chhungin an ram a ti hmasawn em em a. Amah chu India rama Chief Minister rethei ber an ti a, internet a inhmuang. The poorest Chief Minister in India, the richest in integrity. Rinawmna erawh chuan India rama Chief Minister zinga rinawm ber te a ni. 2018 ah khan kum 20 sorkar sorkharna chelh hnuah a bank account ah chuan cheng 2400 chiah zuk awm a mawle. 2018 ah khan Phuahchawpin ka sawi lo, internet en ro kei aiin in thiam vek. Kei putar kum 75 mi pawh hian internet ka ka en thiam chuan in en thei vek a ni. In mobile phone ah pawh khan in check thei, dawt ka sawi lo. Tripura kan field secretary ni tawh nupui chuan Manik Sarkar-a nupui chu auto rickshaw ah chuangin a bazar thin a ti. Kan rama kan hruaitute nupuite nen an inthlau lutuk. In meng ve nia, in beng kha ngawng a nih loh chuan ka thusawi hi hre rawh u. Mit ngei a hmutu sawi a ni. Dawt a sawi ka ring lo. Nula ho tih dan takah hria em? Thlang leh deuhah India rama state top ber an sawi Bihar, Gundaras an tih ah Nitish Kumar-a chu 2005 rawn sawrkhar a, term khat chhungin an ram a ti danglam hman a nih chu mawle. Mizoram Pathil Chik Pu Bualhranga chuan Nitish Kumar-a sawrkhar hnuah chuan tun hmaa Delhi atanga thil kan chah thla thum thla li thang thin kha thla khat chhungin a lo thleng zar zar a ti. Engvang nge kawngpui a siam tha hman mawle? Nitish Kumar-a chu ti ti thiam a nih kan hre lo. Engineer a ni a, a tawng thawp sat mai a. A hmel enin a tlawm hle a, a titi zuah zuah kan hre ve lo. Mahse takin a thawk a ni. 2005 sawrkhar a, 2006 ah chuan an ram Gundaras an tih ah khan misual rual 6819 kha an chungthu an rel sak a thiam lo an chantir vek a. Chung zingah chuan 1001, 1389 kha dam chhung tang turin an ti a, mi 70 an khai hlum. Kum khat chhungin chutiang chuan an ram Gundaras an tih kha Gunda ho kha a tuk dai nia mawle. A hmel en chuan a tlawm, a thil ti erawh chu a ropui a, a kut a chak a ni. Chutiang chu kan mamawh. Thlang leh deuhah Delhi-ah Aam Aadmi Party kan hmu. An hotupa Kejriwal kan han en a, a aw ni se chhe lutuk. A teng chhe lutuk te si. Mahse thutak a sawi tlat thin a ni. Delhi-ah chuan electric man te a tlawm em em a, awl chin an nei a, tui man a tlawm em em a, awl chin an nei a, hospital an siam tha a, zirna an siam tha a, private sikula man to tak tak a kaltir duh tawh lovin sorkar sikulah mi tam zawkin an kaltir tawh a. Delhi sorkar dinhmun chep zia khuin hria em? Central sorkar bjp sorkarin Lieutenant Governor hmangin a kawng tin rengin harsatna an siam sak a. Chuti chung chuan police te pawh an control na hnuai an awm lo. Chuti chung chuan khuti khawp khuan hma an sawn tlat a ni. An hmasawn theih lohna ber chu boruak chhia, pollution, khu a ni a, khaw kha chu an tih theih ni lo. Delhi a mi tam zawk ho thil ti avanga boruak chhia khu a ni a, khu pawh khuan ni pawhin tha takin an la ti thei maiin a rinawm. Chuvang chuan mi Chief Minister awt reng reng a awm hi kan ning tawh. Nakumah kan inthlang dawn, mi tha rawn pen chhuak rawh se, mi thiam, mi tha, mi thar kan mamawh, mi hlui hi kan kan dem a ngai. Mi thar, mi tha, hnathawk thei, hnathawk thiam, Ti tia distinction a pass ni lo. A thaw tak tak a distinction a pass. Hnathawh a third class ni si ti tia distinction hi kan ning. Thalai rual nuai kha leh singruk rual ho hi. Beng sikin ngaihtuah ro. Vawiinah hian thu tam tak ka hrilh hman tawh lo chu. Kei chu Bible in dam chen a tih kum 70 ka pel tawh. Mi hrisel tak ka ni bik lo. Isua lo kal hma hian ka chhohsan daih mai thei chu nia. Marawh chu ka thusawi erawh hi chu in thinlung in beng erawngah khan cham reng rawh se. Politician te chauh kan mawhpuh hleinem. Sorkar hnathawk te pawhin mawn phur asin. Mizoram hi sorkar hnathawk paradis ka ti mai. Sorkar hnathawk zawng zawng an dem awm ka ti lo. Tha tak tak an awm. Helaiah pawh an awm ka hria. Kan hmelhriat te tha tak tak an awm. Hman kumah Serchhip-ah KTP, Bial KTP Conference-ah khan kal a thu kan sawi a. Chutih laia DC H Darzika chuan a quarter-ah min sawm phei a. Chutah chuan Pu Chuau tunlai officer zingah hian tha tak tak an tam tawh sin a ti a. Ka lawm khawp mai. Chawng officer tha tak tak te chu rawn pen chhuak sela, an political boss te hlau lovin Haryana-a Ashok Khemka, Kum 28 a sawrh a service chhunga vawi 53 an transfer tawh ang khuan thil dik lo ching chhuak turin rawn pen chhuak se ka duh a ni. Zonet-in MCS leh MPS leh a dang ting thar te chawimawina a ti thin. Kei pawh devotion vawi hnih ka hmang tawh. Thaw tha tak tak an hrilh a, khang ho te kha rawn pen chhuak rawh se takin hei hi kan cho na ni vawiinah hian vawiinah hian lo hre rawh se. Mizoram he ka sawi tak ang khan sorkar hnathawk te paradis a ni. A bikin Mizoram Public Service Commission ina exam a buatsaih. MCS te leh MPS te leh a dang ho tan hian paradis a ni lehzual. An hlawh that dan te vawiinah hian sawi vek ka tum lo. Ka lehkha hi chuan a awm vek, ka chhinchhiah vek. Thil hi ka dap nasa a ni. Dawt sawi hi ka hlau a, ka dap nasa a. Mite ka rawn a. Mizorama sorkar officer hlawh a tha em em a, All India Service leh Central Service an ngai chuang lo. IAS pakhat Mizorama thawk tawh chuan Mizoram sorkar hnathawk pay scale hi kan ram changkanna tur tithuanawptu a ni a, a hranpa lehkhabu ziah tham a ni a ti. An hlawh tha te kan thik a ni lo. An hlawh a tha ang bawk khan an hnathawh tha rawh se. Kan ram hmasawnna tur hian nasa takin thawk rawh se tih kha kan duh dan a ni. Le mipui pawh hian kan zir a ngai tho. Hetiang thilah hian mipui hian kan zir a ngai a ni. Mipui hian sorkar kan beisei dan te pawh hi a dik lo. Mahni mimal, chhungkaw mal hlawkna atan kan beisei thin a. Ram leh hnam in hma sawn chuan chhungkaw mal mal hian hma kan sawn thin a ni tih hi kan hriat a pawimawh a ni. Chuvangin mipui te pawhin. Sorkhar politician te leh sorkhar hnathawk te hi i zem buai lutuk lovang u. Kan ramin hma sawn chuan hma kan sawn tho vang tih hi i ring ang u. A dawt lehah chuan hnamah kan chian thar a ngai. Mizo te hi Mizo kan nihna hian kan chian a va tul tak em? Tuna kan ram bak hi ram dang kan nei lo. Hemi humhalh tur hian theihtawp kan chhuah ngai a ni. Kan ram dung leh vangah hian kawngpui te thelh seng sung sela, ramri bul te hi tui te, electric te, chaw te, kawngpui tha te in chutiang chuanin awm vek sela, chen hrehawm lovin awm sela, mi tam tak kan cheng duhin ka ring. Chutiang tur chuan sorkar tha kan mamawh a, mipui pawhin kan zir a ngai a ni. Chuvang chuan Mizoram hi bak hi ram dang kan nei lo. He ram tan hian thahnem ngai takin i thawk ang u. Synod hmalakna pawh hi kan hriat a pawimawh. Kan ram leh hnam humhalh hi Synod chuan a duh em em a. Hmankumah khan he lam atang hian Presbytery atangin ramri chingfel tura sorkar nawr turin Synod-ah kan pass a nih kha. Kan hotu te pawhin an bawh zui a. Khati lai kan Senior Executive Secretary te pawh ramria te pawh an zuk kal a, thui tak an zuk fang a. Mizoram sorkharah pawh lehkha an theh lut a, marawh chu chhanna reng reng kan hmu lo. Sap tawnga acknowledgement an tih tal hi chu min sorkharah lehkha an theh luh chuan Prime Minister office-ah pawh ni sela an hmu thin asin mawle. Mizoram sorkar tang chuan kan hmu lem lo a ni. Chutiangah chuan KTP member te hian kan ram humhalh hi tih tur a ni. Kan ram humhalh hi kan tih loh chuan kan tu leh fa ten an la tuar dawn. Kan tuar thuai ang tih a rinawm. Mahni chenna ram humhalhna chang hre lo chu mi a an ni. Chu lo leh chuan Mizo tawng humhalh a ngai, hei ka sawi tel duh tlat. Tunlai kan kan tawng hi kan ti chhe nasa lutuk. Nula leh tlangval ho hian social media ah Mizo tawng in ti chhe nasa lutuk. Hawrawp kim lo a ziak in ching, a dik lo a tawng in ching, a awlsam in ching, mai mai tih tur in ti peih lo a mei mei in ti. Nichin tih tur in ti peih lo a nachin te in ti. Hetiang hi nangni chaw i ni lo, kan politician te zingah pawh zuk awm a mawle. Mizoram Legislative Assembly an debate ah pawh khan nachin ti ka hria mla zingah. Mizo in nachin kan nei lo, nichin kan nei. Mizo tawng Humhalh, vawnhim, hman uar inzirtir turin Synod-in hma la a, Presbytery panga atangin thu a lo lut a, SEC-in a bawh zui a, nikumah khan lehkhabu te chhuah tawh a siam tawh a, marawh chu Covid avang kan la zir thei lo, hei a bu pawh ka rawn keng. A buatsaitute zingah pawh ka tel ve, kan tia ngei tih theih vang ni lovin Mizo tawng hman uar, hawmhalh, hman dik, zia dik chungchang zir hohna. Heta thuma hruaiin ziah dan chuan hmun 11 ah District Capital a nih kan ring ringawt a, la zir ho tur a ni a, Pastor biala te la zir ho tur a ni a, Presbytery ah te pawh a ni ang, Synod Office a mite pawn an zir tur a ni, an ti. Synod Office a kan lehkha chhutute khian Mizo tawng chhut an thiam lo lutuk. Zirtir an ngai. Synod Secretary ka nih lai phei kha chuan ka vil chawt reng thin a ni. Nichinah mi pakhatin inkhawmpui lian i ti fo mai min rawn ti a, ka tiang chu Mizo tawng ka hmang uar a ni mai. KTP General Conference hi kohhran deuh takin inkhawmpui lian tiin ka rawn sawi sak cheu nih kha. General Conference a ni lo ka ti lo. Kohhran hmeichhiain inkhawmpui lian an nei, nangni pawh Mizo tawnga kan lehlin chuan inkhawmpui lian a ni ve mai. Mahni lawkah ATC-ah kan Synod hnuai zirlaite BD third year ho Mizo tawng. Chungchang zirtir turin min rawn sawm a, a tha hle mai. Kan zir kan Synod hotute pawh hian lo hre teh se. Pro Pastor Orientation ah hian Mizo tawng hman uar, hawmhalh, hman dik, zia dik chungchang hi subject pakhatah telh ni tawh sela a that hle ka ring a ni. Mizo tawng hi kan hman uar a ngai a, Vanneihtluanga'n Baby, bathroom light off rawh tih kha entir nan a rawn la a, khatah khan 180 kha sap tawng a ni a, 120 rawh tih chiah kha Mizo tawng a ni. Chuti vel chu kan ni tawh a, mahni hnam tawng pawh kan thiam tawh mang lo. Buh nu pakhatin a fanu hnenah Mami, kan bu kha arin a chuk bua ni awm e, lo va en teh tia. A va en a, ka nu a balau a ti en ti. A bawlo pawh ti thiam lo, a balau a ti en ti. Lek, chu lo leh chuan All India Service leh Central Service ah helam pang hi hawi teng u. Mizoram sorkar pawhin Youth Commission kaltlangin a ti mek a, Amarawh chu kuminah kumin ti mai la, mi pasarih prelima inziak tling zingah pakhat mah interview a tling an interview pha an awm lo. A va buaithlak em? Kan Synod chuan Lunglei East Presbytery atanga agenda lo kal kha Central Service a Mizo tlin theihna kawng Synod in zawng rawh se tia SEC in kan ngaihtuah a, kan her dik a. All India Service leh Central Service a Mizo tlin theihna kawng Synod in zawng rawh se tiin kan her dik a. Nikum September ni sawmhniah khan Sikulpuiah Synod Resource Centre kan hawng a. All India Service a exam tur te paper tha tak tak tunah khian kan dah teuh tawh. Chanchinbu te, thlatin chhuak te, nitin chanchinbu te khatiang khan paper tur tha tak tak kan dah tawh a. Kan member zinga mi RL Rinawma IRS retire te, C Lalsawta IAS retire te, Benjamina Indian Defence Account Service retire te chuan A kar kha tawkin Centre ah an thu a, member, register member 75 kan nei a, chawng ho te chu chawhma lam leh chawhnu lama kal te an awm a, khang hovina an rawn thei tur khan a kar kha tawkin Sikulpuiah khian an nghak a ni. Mizo te hi All India Service ah kan luh tam chuan kan hnam humhalh nan a tha a, tin kan hnam kan inchawimawi nan pawh a tha. Lalthara IAS retired Nagaland Chief Minister in a Chief Secretary ni tawh khan Mizoram hian thawn chhuah tur kan nei lo, Human Resources mihring thi kan thawn chhuah tur nei a ni. Chuvangin All India Service ah te hian kan lut tam tur a ni a ti kha a dik hle a ni. Hman deuhah kan Chief Minister in Mizoram hian Missionary nuai khat kan tir chhuak dawn a ti. A takin nuai khat kan tir chhuak lo mai thei. All India Service ah te Mizo officer tam tak an awm chuan sorkar sumin missionary kan tir chhuak tihna a ni. Chuvangin helamah hian ka nangni thalai ho te hian inrelro rawn siam teh u khai. Covid vanglai khan tute nge India ram atanga kan mi leh sa te an lo haw theihna tura beitute kha kan Mizo officer India ram khawpui hrang hranga awm te an nih kha le khawiah nge Mizo mipa te Thangkhat lian kal ta khan Synod Social Front chuan lehkhabu a chhuah a, chu lehkhabu hming chu khawiah nge Mizo mipa te tih a ni. Upa van eng lian a ram hnun nawt ziah a ni. Office ah a kal a, mipa lu aiin hmeichhe lu a lo tam zawk a. Bazar ah a kal a, mipa lu aiin hmeichhe lu a lo tam zawk a. Chaw chu tunah pawh la dik reng a, HSLC ah, HSSLC ah, BA ah, MA ah, MPhil ah, Doctorate ah hmeichhia, mipa aiin hmeichhia an tam zawk zel emaw tih tur a ni. Synod-in Mizoram Mizoram Christian College kan din a, Service Board-in zirtirtu an la a, hmeichhia an tam zawk a. Sikulpui sorkharin min pe a, Mizo tawnga zirna turin sikulpui tiin SEC-in a din a, zirtirtu an han la a, zirtirtu an lak zinga a let hnih deuh thaw kha hmeichhia an ni leh a. Hmeichhia kan itsik lo. Dinhmun than lo ding hi kan lawmpui e. Amaherawh chu mipa te hi kan tlawm ta lua a ni. Mipa ho kha inpuan ven sawi chhing ula, tang mar teh u. Khawiah nge Mizo mipa te inawm? Thangthar mipa te khan tan han la teh u khai. Hmeichhia tluk tur talin tan han la teh u kan ti a ni. Le Mizo officer leh ukil ho fimkhur turin kan chah duh. Tunlai kan ram boruak lian tak enge in hria em? Vai pakhat, Cachar vai pakhat in tribal certificate pahnih a nei chungchang a ni. Nimin piah lawkah a endiktu ten a tribal certificate an cancel sak a ni. Khatiang lo tihsaktu te kha tute nge kan tih chuan Mizo officer te an ni. Mizoa saphuna a inlet tia siamsaktute kha ka tute nge kan tih chuan Magistrate leh ukil te an ni. Khang hote kha hnam hmelma an ni. Chuvangin kan thu ngaithla pha zawng zawng Mizo officer leh ukil te a tual chhunga nihna nei te ho pawh kan han ti teh ang. Hnam dang ho Mizoa chantir ringawt hi kan tih tur a ni lo. Kan fimkhur tur a ni. Mizo hi kan inhumhalh tur a ni. Mizo a piang lo pui, Mizo chantir kan mamawh lo. Thil dang a kaihhnawih kha chu sawi a ngai lo. Chutih rual chuan Kohhran pawh kan fimkhur a ngai. Chanchinbua pawh ka ziak tawh thin. A bikin Pastor ten mi kan baptist in kan thenawm leh khawchhak lam atanga lo kal te Mizoram-ah an address baptisma certificate-ah zia loh tur. Keini aiin an fing zawk, an ti nek nek a, America kal nan te an hmang daih thei. Fimkhur a ngai. Presbyterian pastor chauh ka ti lo, Kohhran danga baptisma certificate pe thin zawng zawng pawhin hei hi lo hre rawh se. An original address kha ziah ngei tur a ni. Chuti ni lo chuan kan ram tan pawi an khawih thei a ni. Kan fimkhur a ngai a ni. Nula leh tlangval te fimkhurna tur. Nula leh tlangval te pawh fimkhur rawh u. Pathianin hnam tin hi min siam a, innei tur tawk te te min siam vek. Hnam dang mi lo hmu tui hnai rawh ngawt zel suh u. In bul vela mi te kha, in Mizo pui ngei te kha nei ula, kan Kohhran duh dan chuan fa hring duah duah rawh u. Pathian in a tanpui ang chunga in nghei lovang. Tin, mipa te pawhin hnam dang nupui ah nei ngawt su. Marawh chu mipa ten hnam dang nupui an neih chuan a la ziawm deuh. Hmeichhia erawh chu Mizo hian kan thiam lo. Hnam dang kan fanu te, kan tunu te an neih chuan kan makpa chei a kan duat hur zel a, Mizo ah chantir phet kan tum. Tunhnai thil thleng khan a ti lang reng a ni. Chuvangin nula leh tlangval te pawh fimkhur rawh u. Nehemia chuan Babulon saltang a lo kir leh ho tena hnam dang an nei a, an fate hnam dang tawng an tawng zut zut khan a hau va, a vua a, an sam a paw thlak sak a, an nupui pasal te then turin a ti a, an then duh lo chuan Israel hnam atangin a hnawt chhuak asin. Chutiang em em chuan tunlaiah chuan kan ti duh lo a ni maithei. Amaherawh chu fimkhur rawh u, Mizo hnam hi humhalh turin kan ngen chu ni. Sumdawng te pawh thurawn kan pe chu. Mizoramah hian thliar kar angin kan awm thei lo. Vai te pawh kan sumdawnpui a ni thei. Amaherawh chu hotu chan in chang tur a ni. In dawr in awp tur a ni. Hotu chan in chan lo in chan leh chan lo hriatna chu pawisa dawngtu in nih leh nih lo a lang ang. Chuvangin sumdawng ho pawh fimkhur tur. Hnam dangin sumdawnpui a nih pawhin a hotu zawk a intang ang a, a hlawk zawkah a tang ang chu. Mi hausa te pawh thurawn kan pe duat chu mahni luah thei bak, mahni luah. bak in sa thei te pawhin vai aiin Mizo kha a man tlawm zawk pawhin luah tir rawh u. Hnam dang hovina man to zawka in in an luah duh avang khan tangka sum ngainat hi sual tinreng bul a ni tih kha hre reng ula. Ka in in Mizo puite mi rethei zawk kha luah tir ang chu. Chutianga kan tih chuan Mizo he kan inhumhalh dawn a ni. Le, kei chu Bible zirmi ka ni a. Bible zirmi ngaihsan awm chanchin te ka chhui nasa a. Nichinah ka sawi tawh, Nehemia te hi ka ngaisang a ni. Amosa te ka ngaisang a ni. Rorelna dik chu lui angin luang sela, felna chu luipui ka ngai lo angin luang rawh se. Rorelna dik tih leh felna tih kha awmze thuhmun reng a ni. Chutiang chu kan ramah hian ni thei sela tih hi kan duh dan a ni. Nehemia chuan, Ram reng reng pawh ka lei lo a ti. Sanbalata te hovin Ono phaiah inremsiampui an tum a, lehkha vawi li an thawn a. Amaherawhchu ani chuan chumi a chhanna chu ropui ka ti. Na ropui tak ka thawk a, ka lo chhuk thei lo. Engah nge he hna ka thawh chhung hian inhnehna ka lo chhuk hlanin he hna hi a chawlh ang? Na ropui tak ka thawk a, ka lo chhuk thei lo. Engvangin nge he hna ka chawlhsan chhung hian inhnehna ka lo chhuk chhung hian he hna hi a chawlh ang? Nula leh tlangval te u, Thil tha lo ti tura thlemna maw? Khatiang kha in tawn apiangin Pathian ṭih mi in nihna kha lo lang chhuak sela. Na ropui tak ka thawk a, khatiang dinhmun hniamah khan ka lo chhuk thei lo. Engah nge in hnena ka lo chhuk hlanin he hna hi chawlhsan a awm ang le tiin in chhang ṭhin dawn nia. Chutiang a inchhan chuan kan ram tundin leh nan hian na ropui tak in thawk a ni ang. Vawiinah hian kan thupui chu tunlai thil awmzia ram leh khawtlangah tih a ni. Kan sawi tam ta hle mai. Thenkhat chuan in ning mai thei. Amaherawh chu in ning chung chung pawhin khang thu te kha kan barh lui duh chu a ni. Kan ram leh hnam hi chhan tlak a la awm. Chhan a ngai. A chhan theitu chu keini thalai rual hi kan ni. Chumi hre reng chuan kan thusawi tak te kha Pathianin kan za tan mal min sawmsak theuh rawh se. Amen.